Chỉ bảy ule video mà salam panga khan Armageddon in daw na chungchang kan tar lang to a chip chira takin kan soya alo thlen ngei tur thu te po kan tar lang to ani kha tun trom ero chuan Armageddon in daw na zong ti top tu tur pathian in daw na chungchang Bible be chanin kan tar lang don ani Armageddon ti thu malom zia chu Megiddo tlang ti na nia manlai Megiddo khopui le a che velom Jezreel phaizola chuan nakin zela tampoa zathui tak nei in daw na tam tak a thleng to ani manlai thil thleng chan chin ziak tu Eric A. Skline chuan Armageddon in daw na chungchang a ziak na The Battles of Armageddon ti le khabua chuan mi hring te chan chin tluan chuaka Megiddo le Jezreel phaizol chu ram te chan chin thak thleng tu in daw na thanem tok tak thlen na mun ani tin a ziak ani kai na soyangin Megiddo kianga in daw na te chuan nakin zela tampo zathui tak aneya kumzabi som pathum na Asia khomwala ramte olsom tak anhe tu Mongol sipai te chu he phaizola hian ahma saberatan an tlom tran ani khovel in do pui pakhatna khan Megiddo atanga hlavak lova General Edmund Allenby kai hroina hnoya British sipai te chuan Turkey sipai te chuan hneya sipai chan chin ziak tu pakhat chuan Allenby hne na chu in daw na zonga rang berle nakin zela tampoa jenai thui tak ni in asoi ani nakin zela ta na thui tak nei Bible a in daw na dang te po chu Megiddo kianga a thleng boka chumi hmuna chuan rorel tu Barakan kanan mi Sisera sipai te chu anhe ani hemi chungchang hi rorel tu te bungli chang sompali atanga somparuka te bunga chang sompakwa atanga somni pakhat ate kan hmu ani adu chuan lo bi zui mai ta ila a thome Gideon a chuan ami zathum lek nen chumi hmuna chuan Midian sipai tam tak te chuan hea rorel tu te bung sari chang sompakwa atanga ni chhovela kan hmu kha Philistia sipai ten Israel sipai te an he khan lal sol le afapa Jonathan chu Gilbo tlang bula an thi ani ti thu po hi Samuel a pakhat na bung som thum pakhat chang khata changa chang saria kan hmu ani in dona ta na mun marem tak ani awangin kumsang li chuang chungin Megiddo le abulvela phaizola chuan in dona tam tak a thleng to a manlai thil thleng chan chin ziak tu pakhat chuan in dona voi som thum pali lai a thleng to ati tlat mai Megiddo chan chin le in dona ta na mun marem tak ani na chuan Armageddon ti thumal en tir na ya man ani chan ashila Bible chu thumal chu vai khat chau lang ma se Armageddon chuan layami zong tinun a khoi don ti thu puan buwa chuang le a hnuai thu te chuan atar lang chiang le ani ti chuan Armageddon chungchang Bible soidana kan lu tanga Megiddo kianga in daw na thleng to te zinga tam tak chu nakin zela tampoa zathui tak nei ni hlom ma se chung zinga pakhat ma chu sual na ti bo hlen na tur in daw na ani lawa in takin chu tiang sual na ti bo hlen na tur in daw na chu pathian hne na mi ani ngei tur ani I suan trum khat chu mi pakhat chau lo chu tu ma than lo chu pathian ani atia he thu hi lukabung som pariat chang som pakwa kan hmuwa chu baka Bible chuan Armageddon chu pathian in daw na ni thu chiang takin asoi ani Bible a thupuan bu chuan khovel zong alal te chu pathian en kim ti thayani ro pui in daw na hruai khom an ni tur thu asoya pathian en kim ti thayani ro puya in daw na hruai khom an ni tur thu asoya he thu hi thupuan bung som paruk chang som pali kan hmuwa chu hril long na thu chuan heti hian a soibel ani mun pakhat Hebrai tonga Armageddon ti pon an lama antia chuan an hruai khom ta ti in kan hmuwa he thu hi thupuan bung som paruk chang som paruka kan hmu ani a hnuwa thupuan bu chuan leyalal ho le sipai ho te sakor chunga chuang chu do tur le sipai ho do tura anin khom tur thu asoi ani he thu hi thupuan bung som pakwa chang som pakwa kan hmu boka he sakor chunga chuanga hi tudang ni lowin Isu Krista ngai ani ti tarlan ania chu thu chu Bible a Timothea pakhat na bung ruk chang som pali som panga kan hmuwa thupuana kan hmu le boka thupuan bung som pakwa chang som pakhat som pahnih le som paruka te kan hmu bok ani
heng Bible chang te atang hian eng thu top nge kan siamang Armageddon chu pathian le thuai lo mihring te in dona ani ti chu eng wangin nge Jehovah le afapa chu tiang in dona chun an telang a chan pakhata chuan Armageddon chuan leiti chhetu te ti chiat na a thlen don wang ani chu thupon bung som pakhat chang som pariat kan hmuwa chu ba ka chu in dona chuan remna khovel pathian thu tiam anga van thar te le lei thar a chunga felnom te chu a thlen tir don ani he thu hi Bible a petera thon ni na bung thum chang som pathuma kan hmu ani ti chuan engwangin nge Armageddon in dona nei angai ti chungchang hi Bible thu be chanin kan tar lang liang mangai na pathian Jehovan in do tura afapa remna lal aruat chu ngai ruat har sai tiem hebi chungchang hi chiadu chuan Bible a korin thon ni bung som pathum chang som pakhata te Isaiah bung kwa chang ruka te oma anma ani che tir tu hriat thiam na chuan a chan hretiam turin a tan puyang che sambu chuan Isua chu sakor chunga chuang in do mi angin a soyani engwangin nge rala do fakna hla phua tu chuan hei hi sam soina ania Krista chu thutak le thunhoi rolna le felna wangin sakor chunga chuang angin a soya ani chuan felna angai na ta sualna a huada wangin in dona chuan atel ani ati ani sam number somli panga chang ruk le chang saria chang li chang sari vela kan hmu ani chutiang bukin Bible chuan Jehovan tunlai khovela rorel diklona a hmu te a chan le dan chu asoya zol nei Isaiah chuan lalpan chu a hmuwa rorel na reng talo chuan atilung ni talova felna chu om phowa a ha chan dam na lokhum akhuma tin in thuamna chuan phubalak na silfen te chu in bela korfuala chuan thanem ngai na ha tin aziak ani Isaiah bung somnga pakwa chang som panga tanga som pasaria kan hmu ani misuak sualten thunai na an chan chung chuan midik te chuan remna le muana an nei theilo wang ti hi thufing te bung som ni pakwa chang hnia kan hmuwa thuhril tu bung riat chang ko kan hmu boka diktak chuan mihlem hle te le misuak sual te chu an thil ti sual ti kan sim tir theilowa chu wangin remna le rorel ding atluan tling chu misuak sual te ti boral an ni hnuwa chawom theyang Solomon chuan misuak sual te chu mi felde tlan na an ni ti in aziak ani thufing te bung som hli pakhat chang som pariata kan hmu ani pathian chu rorel tu ani awangin kong eng kema misuak sual te chu diktak rorel sak an ni yang ti kan chiang thei ani leichung zong rorel tu chuan fel takin ati don lom ni ti in Abraham chuan azota a chan na hmu chua chu hei hi ani Jehovah chuan englai poin thildik ati ani ti chu he thu hi Genesis bung som pariat chang som ni panga kan hmu ani chu ba ka Bible chuan Jehovah misuak sual te ti boral na a lom na reng anei lo thu min hrila a lo theilo china chau ati boral thrin ani ti thu Bible kan hmuwa Ezekiel bung som pariat chang som thum pahnia kan hmuwa Petera thon ni na bung thum chang kuwa kan hmu bok ani Armageddon chu in dona tak ani ti kan hriat a poimo ti in bulkan han chan leanga nakin zela tampoa omje thui tak nei tur he in dona hian tu lama nge kan chanang kan zinga mitam jok te chuan thatna lama tang anga kan in ngai ngal mai theya ma se chu engtin nge kan chian theyang felna zongula thu hnuai rol tum ro ti in zol nei Zephaniah chuan min fui ani Zephaniah bung ni chang thuma kan hmuwa pathian chuan mi zong chan dam na oma le thu tak hria adu ani tin tirko pola chuan soi boka Timothea thon khatna bung ni chang li ya kan hmu bok ani Jehovah le helaya sual na ti boral atum chung chang thu tak zir hi chan dam na ta na rabi masaber ania felna nun pui chu rabi pani na nia chu chuan pathian du sakna le ven himna min nei tir ani he rabi poi mo tak hi kan ra to chuan mi hring te in dawna ti top tu tur Armageddon in dawna chu hlawa hnekin ngak hlel takin kan thlir thei zawkang chu in dawna top huna chuan mun te nambi te chuan in dawna chu thil hriat thiam thei lo le ten om tak angin an thlir to don ani in daw dam po an zir to hek lawang ti thu kan hmuang khan he thu hi Isaiah bung ni chang li ya kan hmu ani he Armageddon in dawna top huna hian pathian then faina Armageddon in dawna hnuwa chuan enge ni tang
chumi hnuwa chuan hun bithar ro pui tak a in tran dawn ani Armageddon a dam khaw chuak te pathian ro rel na laka an rin omna fia to te chu khovel thara hruai lu an ni dawn ani pathian atanga mihring te ta na hlokna mak tak mai luang chuak chu mu anuam dawn em ani tin ziak lok ani pathian ram kai hruai hnuaya dam khaw chuak te chuan paradise an siam tran le dawna chumi huna cheng ten an hlok pui vek turin mani masial na telwa na thonan an tha le zong te po man ani tawang lei chu mihring ta na chen na in moi muan om le lung oi thak taka ti danglam ani tran don ta ani chu huna chuan fel na in sual na a thak to anga heng thil zong hi setana khovel ti boral huna atakin a thleng don ani sa khodik lo sang te khotlang in rel bol dan te emo sarkar te emo om to lawanga mi puide bum turin ram huai thil soi moina om to lawanga heng thil ron siam chuak tu na thona mun zong te po setana khovel rola ti chiad vek ani don ani setana khovela borak chia zong a han fai vek tu chu a thoven thak don te ania isuang tu athiam mayo me chumi hnuwa mihring ro rel na mi ti chathai ngai dan te chu pathian atanga local mi ti ma son tur zia ti na chon a thak do na ifa te zong chu jehovah zia tir an omang ti bible isaiah bung som nga pali chang som pathuma kan mu kha a thleng dik don ani kumtina hetianga in zia tina thanwaya chuan tuite hian tuifin riat a khu rangangin leilung hi jehovah hriat na in a khat zo vek don ani he thu hi isaiah bung som pakhat chang kwa kan huang khan a thleng ngei don ani mi puiten thil thalo chu an zir to ngai lowanga khovel om te chuan fel na chu an zir thin don ani isaiah bung som ni paruk chang kwa kan huang khan in ti ma son na thil ngai to le ti chu ni tin nun phung ani toang ter ko te bung som pasari chang som thum pakhat le philippi bung li chang ria ta kan huang khan chu tiang chuan tol tha na diklo taka tharum thona pong sual ruk le dan bo chiat na chi dang reng om le to lowanga midang te thil sual ti awangin tu man an tur ngai to lawang thufing te bung som chang thuma chuan mi fel te chu ti sonin an om lawanga mi suak sual te ro chu leilunga an om lawang tin alo soilok diam to ani Armageddon in do na zo nu lei thara chuan hrisel na tha fam kim pek kan dile vek to anga chu khovel thara chuan atira helna in ara chhuat thalo tak te chu zial bo vek ani do na entir nan ram ro rel na chuan nat na le tarna anoi bawanga tuna chuan hrisel na thatak nein om mala atak taka thilom tur chu ilo tara imit alo fi alawa I ha te alo chia rishia theina te alo chaklawa I vun alo chuara I taksa chung apeng te alo tachia atopa chuan ila thidon ani chu khovel thara chuan chu tiang chu om to lawang amero chu chung thil ra thei thak tak kan nu le pa ma sa ber te atanga kan ro chun chu man lai thil an ni thuai to do na I suan leya om la ya hrisela chungchang thil tia en tir kha ila sharengem bible chuan mi pui tam tak ke bai te middel te tong theilo te piang sual te ron hruain an hne na an ron kala a kebula an da a tin alo ti dam ta hloma chuti chuan mi pui chuan tong theilo te chu tonga piang sual te chu lo tha a ke bai te chu ke akala middel te chu muthai an huin makan ti hleya tin a soi kha mathaya bungsom panga chang som thum le thum khata kan hmuwa khang thil te kha leithara chuan Armageddon in dona zoa chuan a thleng ngei don ani chu huna chuan kan dam lo na zong te nuai bo ani chuan khovel thara limna lo thleng tur chu anasadon khop mai hrisel lo na wanga tuarna om thin te chuan na min tur tir le to lowanga chu khovel om te chuan kadam love an ti lowang chu mi huna chuan middel te mit chu ti menin na omanga bengong te beng chu ti varin om toang chu mi huna chuan ke bai de chu sakhi ang main an zuanga tong theilo te lei chu lim takin an za yang Isaiah bungsom thum pathum chang som ni pali kan huang khan he hun hi ala thleng ngei don ani Armageddon in dona zoa leithar chungchanga hrilok na hian tuk tin jing tho apiangin a mani ai khan I hrisel zo ani ti hriat chu aziana I nei dona kum upa te tan hlei alom umanga
Evi le Adaman atira an lo nei taksa le ril ru tha fam kim an nei ve thlengin an no pang le tial tial ani ti hriat chu alung oi thak hle lovang mo Bible thu tiam chu taksa hi tleirol thar le sela awang lai chaknani te chu lo kir le to se ti hiania he thu hi job bung som thum pathum chang som ni panga kan muwa chu lei thara chuan he thil hi a thleng ngei don ani tarmit te reshia thaina tura puitu te ke bai de tiang zak do te thut thleng nor le te le damdoi te han pai bo chu a hlim om dong khopin hria em damdoi in te damlo en kol tu doctor te ha doctor te chu mamo an ni le to ngai lovang chu tiang hrisel na tha nei mi te chuan thi an du lowanga an tan thi a trul bok hek lowang mihring te hi kan ro chun that fam kim lo na le thi na thunun na hnuaya kan om don to lo wangin chu khovel thara chuan hlim na le lom na in hun kan mang to don ani Krista chu a mel ma zong zong a ke hnuaya ada ma lo chuan lala om tur reng ani sia mel ma hnung ber ti bo om tur chu thi na hi ani pathian thil thon pe ga ro chu chatuan nun na ani korin thon khat bung som panga chang som ni panga le rom bung ruk chang som ni pathum Isaya bung som ni panga chang riat bok hen la he thu in ziak hi muanga he thil hi khovel thara chuan lei thara chuan a thleng ngei don ani ngai saktu pathian atanga paradis om bihring chung ko hne na hlokna lo luang tur chu khai khomin Bible bu to ber chuan hati hian a soi ani an mit ta mit tui zong a hrufa yanga thi na om le thei to lowanga lungai te tra te nat te po om le to hek lowang thil ma sa te chu aral ta tin thupuan bung som ni pakhat chang thum le chang lia kan hmuwa he thil hi lei thara chuan Armageddon in do na to pa chuan om ngei don ani tuna kan tarlan tur hril lok na hi chu mak iti ngei ka ring chu lei thara chuan mi thi te an lo kir le don ani Isu khan dam lo ti dam le ke bai te ti dam mai aya tam kha tia mi thi te po thla tangin a kai tho le ani kha chu tiang chuang pathianin mi thi te kai tho theina thil ti theina mak tak a pek chu thil ti in alan tir ani papakhat a fanu thi to ina Isu akal trum kha i hre chuakem Isu chuan mei chano pang thi to hne na chuan chemte thoro ka tia che atia enge ara chua mei chano pang chu alo thowa akal thei ta nga la chu an muin chu to mek ta chuan makti na menin mak an tilova an hlim na chu an ngoi bo pui hlei thei lawani he thu hi marka bunga chang som li phata te luka bung sari chang som phata te Johana bung som pakhat chang khata changa chang som li panga kan mu kha adu tan chuan chhiar mai thei ani ome kha thil kha he lei thara hian a thleng le don ani lei thar khovel thara chuan mi fel te le fel lo te tho le na omanga tir ko de bung som ni pali chang som panga kan huang khan chumi huna chuan Isuan mi thi te kai tho theina pathianin apek chu a hmang dona a chan chu hetianga alo soya wang hian kei hi tho le da le nun na chu kani tu po miring chu thima sela anung leang Johana bung som pakhat chang som ni panga a alo soi to kha a thleng dik don ani heti hian Isu khan alo soi boka hriat reng na tlana omzong zongin a o an hrianga an chuak vekang tin Johana bunga chang som ni pariat ni kwa kan lo hmuwa kha thil kha a thleng dik don ani an hmangai te ron fin ve tura apol pola mi thi te an lo nun le huna chuan leipum puya hlim na chu avana sadon te lulem dam kho chuak te lungai na thlen turin mi thi te chanchin thujiak te om le to lawanga chu ai chuan an ma ni hmangai tu te hlim na thlen turin mi thi ti nun le thar te puan na om to zokang veng sang Mizoram a hantar lang ta ila Mizoram context in veng sang information mai ka hian mi thi chung chang puang to lawin mi thi to kan ngai kal ta te an lo tho le thu kan au chu to jok don ani chu a hlim om dan tur chu isuang tu phamai ome ti chuan mi thi vuina te mi thi vuina rong hal na tur thing han da te thlan han lei ngai te mi thi hal na mun te thlan wol te mo om to don lawa kan ma mo to don lo ani chu khovel chu remna khovel dik tak ani anga in remna tak tak chu mi hring te nun phunga atakin alang to anga
inrem na tak tak chu mihring te nun phunga a tak takin alang to anga indo na te indo na choi sang tu te le ral thuam siam chhuat te chu man lai thil ani to don ani engwangin mo a chan chu nam in then ran na ho tu ran na ya nam om khom le chi bik ngai sakna te chu a om to don lo ani ti chuan a om zakim bera chuan nam dangin nam dang chunga khan daya lek to lawanga indo dam po anjir to hek lawang mi kabung li chang thunga alozia kha atakin he leithara hian a thleng don ani mihring thi sena tui halna awanga chatlak om ho lova indo na om reng chan chin te han ngai to chuan hei hi thil mak tak ni in lang mai theya thil thleng thei lo le oi om lo ni pon ingai mai thei ma se chu chu mihring te hian ma se chu chu mihring te hi mihring le ram khoi ro rel hnuaya an om wanga lo thleng ania khovel thar leithara chuan ram ro rel hnuaya chuan he thil hi alo thleng tur ani ho jehawa thil ti te hi en ro ani chuan indo na te chu kol til thlengin atire thina thalngul chu atitliaka fei chu asat bung thina tolai lia te chu meya aro ral thina ni ti sam somli paruk chang ria chang kwa mi kha atakin a thlenganga he in rem na hi a thleng don ani khovel thara chuan mi hring le ram sa te po eden huana anom mang khan in rem takin an om bokanga Genesis bung khat chang som ni pariata kan huang khan pathianin Hosea bung ni chang som pariata pathian thuina lo soyang khan chumini ya chuan ram sa te chungleng sawa te le ran nung nen thuthung an tan ka siamanga him takin kan om ho ti rang ati kha alo thleng don ani chu rem na chu eng tianga huap zau tur nge ani ti chungchang hi soilang le tabok ila ching hia chu beram no nen an om dun to anga keite chu kel no nen an bok dun to ang bong no le sakai bak nei wang lai le ran chom thau te chu anom ho to anga no pang te in a hruai du duang ramsa te chu mi hring le an ma ni ta ngei po hlo om an ningai to lowanga sakai bak nei chuan bong pangin bu pola e to jok don ani Isaya bungsom pakhat chang ruk chang kwa bungsom ruk panga chang som ni panga a te kan hmu kha chumi huna chuan leipum pui hi paradisa ain let dona leipum pui hi mi hring ta na chen na in nuam top theilo paradisa ain let to don ani chu isu poin ama ring tu mi pakhat thu atiam theina chan kha ni ya ka hena paradisa ila om ve ang tin bible chuan soya tin bible vekin thaler le rampil ril chu alo manga ram ro chu phul pangpar angin aparanga thalera chuan tuite alo chik chuak lua don sia ram rawa chuan luite tui alo chik chuak lua bokang tin luka bungsom ni pathum chang somli pathuma te Isaya bungsom thum panga chang khat chang ruka te kan hmu kha alo thleng nge don ani pathian sarkar hnoya chuan ril tram na in mi makta doi tam takte ati chi ai le ngai to lowanga leya tlang chunga hian bu tam taka omanga rama thing chuan ra a chuanga lein a hlok na chuanga an rama chuan him takin omang sam number som sari pani chang som paruk kan hmu te Ezekiela bungsom thum pali chang som ni pasari kan hmu te kha atakin a thleng don ani re theina chen na in nei lo mi pui mi chheweng te dan bo chiat na in abom then om hnai te anom to lowanga in te an sa anga chunga chuan an om reng bokang grab huan te an siamanga ara an ei bokang midang om na turin in an sa to lowanga midang eya grab huan an siam to lowang mitin te chu an grab hrui hnuaya le an thei pui kung hnuaya an thu zo kanga tu man an ti hlau lowang Isaya bungsom ruk panga chang som ni pakhat le mi ka bung li chang lia pathian thuina lo ziak kha a thleng dik don ani sam number som thum pasari chang som pakhat atanga ni kwa kan huang khan mi hring te chu heng thil zong le a aya tampo in paradisa mal som ani don ani sam za somli panga chang som paruk chuan ikut iphara thil nung zong chak na chu iti re sak thin ti na soya bible hrilong na in hetia alo puang po hi amak lawe thu hnuai rolte ro chuan lei hi an luanga rem na chenin an hnui ngi lang mi felte chuan lei hi an luanga a chhunga hian kum khuain an omang ti hi ala thleng dik don ani chu Armageddon in do na zoa lei thara chuan
hun kal to suit le ani dona pathian ram ro rel na chuan kum sang ruk kalta chung zonga mihring chung ko chunga thil ti chiat to zong zong chu aron suit don ani chumi huna hlim na chuan mi ten shom an lo tur to reng reng kha a khum vek dona a ma shom tur to hriat reng na chuan nun khuwa ati boi lovanga in ti ma son na ngai tu ale thil ti mi te ni tin nun dan tur chuan thil hriat reng shom tak tak te chu zoi zoi in anwai bo vek don ani ngai sak tu pathian chuan Isaya bung som pali chang sari bung som ruk panga chang som pasari le som pariata soyang khan van tharte mihring te chunga van sarkar thar a soina nia van tharte le thar ka siam ani hi tunma thil te chu hriat rangin aum to lawanga ril ruwa po alut to hek lawang nima sila ka thil siama chon kum khuwa in lomin hlim rau ti na puang ani he thu hi pathian thu tiam hi alo thleng ngei don ani ti chuan aram hmangin pathian chuan hun rei tak chung lo om to din mun chetak he khovel hi alet ling fai vek don ani kan hun kal to a tuarna kan lo nei to reng reng min rul mai bak aya tam dei mal som na min vurin min ngai sakna ro pui tak chu kum khotai tluanin alan tir don ani chuti huna chuan ma na har sana kan tuar to te po kan la reng du ani po in kan hriat reng na chu are tial don ani chu pathian in he khovela shomna kan lo paltlang te awanga min rul dan tur ania thafam kim lova kan piang hi kan ti diklo ani lo ti a hrenga ani a chan chu kan thla to bul ber te atangin thatfam kim lo na chu kan ro chun sia ram huai khovela kan lo piang hi kan ti diklo ani lova a chan chu evile adama kha lo rin om ta sela chuan paradisa kan piang ngei don sia ti chom pathian chuan khongai na sataka wangin hun kal towa thil thalo kan chunga thlentir tu te chu rul mai aya tam ati don ani khovel thara chuan rom bung riat chang som ni phatrang ni nia zalen na alo soilok hi mihring ten an tem thei to don ani thil siam zong te ngei po chu chiat na boya ta ti chuin omanga pathian fa te zalen na ro puya chuan an lut don sia thil siam zong te chu tun thlangin room le naw veina tuarin an om hlom ti kan thresia ti hi chumi huna chuan mi puiten i ram lo thleng ro se idu zong van an tiangin leyamin ti ro se tia tong trai na thlen fam kim na hi an muang matha ya bung ruk chang soma kan muang khan lei paradise din mun mak tak mei chuan van lam din mun chia alan tir don ani he thil hi hril lawng na in Armageddon chungchang Armageddon in dozo a thil thleng tur leithar chungchang soi ania amero chu he leithar Armageddon in dozo a ami te chen na tura cheng tur hi chu pathianin athang uluk don hlea tu hinge dam chuakanga engchin hinge cheng ti ro chu tu na hriat phak le hriat thei chi po ni lova hunin ala hrilang chu ole khati china hang kan du to kanga chunjom le vat kan tum do ne